Iuri ho nu chuan JJ chuan ke fartek su hrechuakin a en ngal an plan an thlak thu chu alo ni atu ka chuan ke far champa pakhat chuan JJ chu class a lu phal sak lawin JJ minamai lo chuan ei tura thlebung oin alu thei sham alu chia chu hmeichhe pakhat lo man betin abial pa chuan lo soi samek ti chu awa muta ke far chu top tura ti in chu tianga in puan du lo tur thu a shil hautulamin an hriat chuan buaina at to a hlawani chutiang din hmuna chuan that taka indoor chu a that ber thu a soi hmeichhia zawk an thla chuan abial pa that le that lo chu en ngalin thudik chu soi atum a soi don lai chuan a hlau lutuk chu a top le mak JJ chuan a sama ke atum pakhat chuan lo dangin that taka soi omzia om lo thu soin ke far chuan JJ thinrim mu in hmeichhia chu lo chel beta abial pa chu a man biak a tum thu a soi ke far voi khat nek chuan khovel danga a thon liam theiang abial pa khonga ya wang chuan hmeichhia chu a in puang cn chu a filhim thu le tu emo indo ta pu tura ati thu a soi tamhia mahse a hming chu soi du lovin a hlau tak zet chuti lai tak chuan roki chu lo chhuakin a in puan na chu lo record thlap JJ chuan an plan danga moti in mak chu lo ti hle mahse roki chuan itang ka ti ni hi ati chu vele cn chuan do ta soi ani kha keima wanga ti ani min la hmangai wangin a lo ti vel midang ho chuan an lo hlim pui hle video chu hacker hne na chuan pe in ati tir tu account atanga upload tirin ati tu in a hmuchia chu thinrim na a khatin a chhanu pakhat a password chia chu a pu ringot chu nu chuan i molami heta ka omrenga engtin nge ka upload tang alo ti ve bok thinrim le in ati tu chu zon chhuwa tumin a champa nen chuanin an kal son ta daya Kefir le JJ chu lo lang le in Kefir chuan muang chang chuan JJ hne na CN boy na chu ka ching fela lom thumin shil ro ati JJ in a lo du lo athil ti man chu pe turin na ti le a lo du le lo Kefir chuan thil pakhat adu thu shil pa chuan no tak chuan a en JJ chuan lom na pa thil lua om lo thu chu soin Kefir nui chu aza thil dang vaka ngai su ibeka ei tur kha lom ka soi ati dai du thlan tur pathum chu pe in thataka lom thu a soi lo chuan dollar sing hi sanga pe ke mo an graduate ma ni tin cho a lei sak angai thu a shil JJ chuan a pocket money atanga pe ka tumril ruk lai chuan ati fin chu chu sakin atlan pui thut le lama hoi chuan ama kher em tu le cholo ken sak tu iuri chu mu in an eina nga ya chuan kal ngalin CN le David chuan an lo ngak ve bok JJ chuan mika te omna chuwa zot room le lama an om thu soin an pahni chawa an om an du thu an lo shil JJ chuan CN le David te chu a ei tur chu pe ve in a ril ru that na chuan iuri chu an hne hle cho tui tak adam chunga la engai lo chu a lo ken reng mai a ei thiam le si lo rem chang lo la in iuri chuan a lo bar ngal tui chu ti hle in CN te chuan an ei ve chak ringin a ei tir ve a thian te chuan Kefir le Iris chu lo in ti buai ta se tunge a thlan zo kang ti chu an zot JJ chuan a ngai twa mahse iuri chuan nakina ngai twa thatur le thil ei phot tur chuan ati atuka chuan JJ school pana akal lai chuan mitmeng pol sap chong thiam tak chuan a bor e mawang chuan phur alo tum JJ chuan a mel that le lekha athiam mel wang ringota pom tur kani lo ati ve tlat iuri chu akar man to tak chuan lo kalin chuang ve tur chuan ati lo pomin ko nga chuan chulai hmona chuan engtin nge lo kal thei chulai hmona cheng chu ani si lo ti chu azot ama wanga kalani ti chu chang reng ma se dot soin thila lei thu a soi a thil ken te chu ken puyatum ma se JJ chuan lo phal lawin mi a tak Kefir tan ani thu soin Kefir chu lo langin JJ thil ken lai chu thu sakin atlan pui le ta dai a thil pai te chuan ei zo ngal veka JJ chu thinrim hle in Kefir chu ama wangani thu chu soin a hau shep a thut nu lok chuan an teacher pakhat chu lo lutin festival chuan hnai to thu le
anin buat sai angai thu a ron puang JJ chuan lo she thiam lowin kar kha chung in fiam na le in el na te beauty contest te an nei thin thu le section A ho chu an chak zia thu te chu an shelfia department tin te chuan mo phurna shan cheu nein ki ferte class chu guard tan le montify turin an ti chin chiahlo ang mai an ni awang chuan ki fer chuan telve a du lo JJ chuan telve ngei chu du in thil thengai lo thlen tir chu a du le tlat ke fer chuan lo rem ti lowin anin hnial buai ta ang class au chu du le du lo anin chen dara ke fer an hlo awang chuan a chen chuan an du lo a chen chu JJ in e tur tui tak tak a om don thu le me che chelo tak tak an tam tur thu shilin an du an teacher chu lo lutin beng cheng lo tura shilin an thu thluk na chu shil chele tur chuan ati break lai chuan JJ le CN chu lunch ei tumin an kala mahse a hlein ati buai pe lu tuk chu ningin JJ chuan yuri chu a som jok yuri le midang te chu an ron zom vat tur thu shilin ke fer lunch box chu pek lok atum ki ferin alo mu chuan alo thik ril ru hle akal chu a phal lo abula ei jok tur chuan ati JJ chuan alo du lo midang zong zong chu ko khom vekin ei ho vek turin ati JJ chu yuri bula thu chat midang ho ril cham chuan choruk tur chu an mel mahse ki fer chuan midang cholak sak chu khap ani thu a puang mani ei tur cheu pai tur chuan ati ngal bok JJ le yuri inkara chuan ke fer chu a thu JJ ngai sakna don a du wang chuan mahse shelo der tlatin ei tur nei velo te chu khongai em a JJ chuan ei siamna an nei tho awang chuan ei tur a siam sak atum mahse ki fer chuan lo phal lowin mi tu emota ani thu chu por takin a soi anei tu chu eman ni in school kal lawa apa restaurant a thok chu ani an chung kwa chuan leiba nga hle in a chan po anu chuan omze nei lawa poisa manral vek wang ani JJ chuan khongai hle in a chan te chu eman tlo tur chuan a som ke fer chuan midang nuna in rol lo tur chuan ati mahse midang zong zong chuan kal chuan lo du vek thung du thlan tur nei hek lo akal ve nge chuanga ya restaurant an thlen chuan lo ruak vek ti chuan mu eman chuan school ban chu tumin an leiba an rul zo vat lo chuan an dor chuan kharangai tur thu chu lo shil hlom JJ chuan a rul theinan le an lo hlok zok nan hlo nei lova an pui tur thu a shil an han thok chia chu dor tu te chu an nga in yuri lar na chu an hmang tangkai hle yuri chuan customer te chu en liam mai mai in JJ chuan pot na in tlema noi mel pu tur le anoi moi thu chu a shil yuri chuan lo zom ngalin a han nui chia chu customer te chuan an lom hle hmeichhia chuan a tlana tak zet ke fer chuan lo thik le tlatin mi mit fuk na ber ani le JJ in angai sak em awang chuan a lung oi vak lo an pahnih chuan an el hle in yuri chuan customer te chu in selfie pui ke fer chu lo in ti sekin customer te chu khoi chin tir vel thilom dan chu control hlei thei lowin na buai ta nuai mai JJ chuan yuri in ti sek customer in ang khoi lai chu mu in a lo hlim pui le hle hmeichhe ho chuan du tak zetin atak sa sek tak chu tu mala mu lo chu an lo mu der thei ke fer chuan a aya tha anom chu ngai thei thak lowin anin el ta char chara ke fer chuan chu me sa taka chuan a kut chu ati kanga JJ chu abula omin lo chol ri tur chuan ati first aid kit chu pe in akut kang chu buai pui ngal sok sok ke fer chu lo luang liam hle in alung te chu phurang kher mai a hnuwa chuan JJ chu hawin helaya kal lawila tiang hyang ko om lawang ati le dai mahse JJ chuan a thil ti te le CN a puya wang chuan lom thu a shil le dai mai le chuti lai chuan Aries le chante chu restaurant a an local ve hlol an mita tak chuan in ma chon zong in an ding le ta chap ma se eng ma thleng lem lo chuan section A ho chuan boinan nei lo thu chu soin ei tur ti chu orderin yuri ngai dan chu ani lo a chong chwa ma chuan in chunga chuan a lut ngal dai ki fer chuan thil poi jok thlen lo nan bo rak ti zia om chu atum pon lama chuan pakhat chuan JJ chu lo diriamin waitress anga tho chu a in me hle thu soin alo musit a chen chuan ki fer chu mi hausa tak inilom ni iwatla cheve te anti
JJ chu lo ngoi mai du bik lawin an ni anga chung te tho chwa ring lawin na an tho rim thua lo soi khum ve sak sak mika chu ko ve ngatin an zinga thok ve ti chu a hmu tir JJ chuan mika chu kawin order chu la lo tur chuan a shil second dangan omle chuan an sama cham sak du hial to wang ani kifer chu lo in rolin order chu la tura ti in JJ dara chuan wani nakwa mei chedang te chuan an ei lo viau mai order chuan lak sak ta sham kifer hun chu lo thleng ve in JJ chuan a kut chu la sonin a ke zen ani thu te chu a soi kifer chuan a lo shat ngai lo thu a soi ve le kifer chuan chhai chun zom zelin du tak enge I ei du atile sake yang mai chuan pa ngai vek chuan a om ei siam tu chuan ei tur chuan peivat tur thu a lo soi chuti lai chuan ki ko chuan rom ti ming pu hne na changin message chu adong mahse a en lo kifer le kelix te chu kitchen a chuan omin kelix chuan kifer le JJ inkara chuan eng emotak chu oma indu lo anga oman an thu a soi hlol an plan te chu an kalpui zel chuan JJ chunga chuan enge thlengang nang chuan twar ve don lo mala ati an plan a chuan JJ chu teltir to lo adu thu a shil kifer po chuan ngun takin angai twa chuti lai mek chuan JJ chu ki kor chuan chwa puya asom JJ chuan mak ti hle in kifer chuan engma a shat lo thu le a chan na nga thu a shil David chu rong kalin por tak chuan JJ a biak dana wang chuan a shok na samai an inkara chuan thil thleng a om to ni chuan a lang JJ chuan borak siam thattum chuan David chu na tho tur dang ala om ti in a potson ki ko chuan JJ chu I chan na ka ngak che chelo nu ala ti sham an pahnia an lu nu chuan midang hmu lai chuan ki ko chwa pui tu mami atita midang ho chuan mak an lo tin a samai a bik takin kifer chuan I du ami ati JJ chuan a du lo thu a soi thil soi fel ma chuan JJ chu tlan chuak dai kifer chu thin rim hle in ki ko chuan JJ chunga thil thalo ti atum ti chu a she thei an huwa JJ chuan CN chu David le ki ko inkar chuan thil thleng a om to MT chu a zot CN chuan mi chung chang soi a du lo thu shilin mahse amah in factory hluya anin swal to thu le an vathlen chuan David chu na taka lo hliamin ki ko pipe lo keng lai chu va hmu in ama ti ani nge yem ti chu an shat bik lo thu chu a shil khati lai khan David kha thu berni thinin boina in talu adu ngai lo a soi sa tu zon chwa tum lo chu midang chuan doi zep tak angin an ngai pha a kifer leader a ron ni chia khan a huai senin thila en liam mai lo wangin an lom em thu a soi CN chuan ki ko I du te ativel a chaile ri JJ in a du lo thu a shil chuan fiam thu te chuan ama du zok tur te chuan ati a chang ei lai chu chu sak atum CN chuan a le lo chwa khum zeu chumi zan chuan Yuri chuan a tlai to em awang chuan thla ho in I ha mel hle mai chol ha dam ro ati Yuri kal nu chuan ki ko chu ram huai ang mai in a lo lang thut